chen huang chuan anja chu hruai chhuakin a befala anja la chu alo in lak no theinin chutia a hmu chu a in thiam lo ve hle a chen huang la in mi papui tling ho kianga khatianga lo in swal vel mai turin alo be se lo bok si anja la chuan in ti thei takin ama chuan a soi sak zok thu chu alo la soi chewa chen huang po chuan ti ngai ne tak po shelawin abula kal ve lok turin asom tangot a thian te lo nga na hmun an va thlen chuan anja nen an lo kal dun vel chu an lo chhai ngal panga chen wangi ro chuan nula anom ve hi ti in an mei zel zuk te chu pai turin a shila thu oi takin an pai ta ngal tlangwal pakhat ne na chuan damdoi le ti su la tura shilin chu pa po chu akal ngal thwaya anja chu chut thak tirin anja po in akut pem ve lo hmu ti a hria chuan wal senior ni ve to vek ma se mi alangai to thiam khop mai ti in nuam lo ti ru hle to a wai king bok chuan anja ne na chuan ama chuan adu thin zia le rala chang po a alo star ve thu te lo soin engtin ye chen wang ang chu a thlan thei zok ti in an fiam der zuya anja chuan chen wang mel ralin a lai mel hle bok in tur dom ti ran tum te chuan chen wang chuan a in ngai lo thu chu alo soi mak maka anja in ban tuma akut alo lek le ang zau po chu top chup chilin juice pa ngai pe zok tura a hril chuan thatak chuan an lo pe ve maya anja laka chuan a strict le atlangwal tirpa po run le tin damdoi vel a run pek nu chuan kan ka san to mayang che u ti in a thau chhuak zui zata anja po tho ve ngalin an chhuak tur chu wening run lut nen chuan anin tok le chata chenwang mel ran pa chuan mangai na lam a boi pui man lo ti tu kha ama anilom ni ti in a run dem ngal le a anja la chu an ngai nep mel mai khopa ani ang chung kotla chiale nei lo laka ain ham wai ri chu thil serious taka angai sakdon ri lo thu so in anin chen le thwai ring ve tlata anja la ngoi du bik lawa ani lo ngai serious lo te mai chenwang an angai serious photani chuan atok alo ti ve maka chenwang po chuan wening chu du tok turin alo shil ve boka ankal pel nu chuan wening chuan dokana chemte om chu thin rim taka ban thutin angonga chuan atin zuya ankal sanani chuan anun na alak tur thu so yin chenwang la chuan inga tan ma ngai lo mel tak hian alo thita ni chuan apa hne na torpui na alo thon tur thu so yin ti bel du te anei ngem alo ti ve khawa an chwa san zui ta dai dorpo nan thlen chuan anja chu anuya za hle a stepa chenwang chuan thutirin apem vela chuan damdoi anoi sakzuya anoi laya ana ti lo chen vel chu chenwang chuan mel zawin in swalai chuan a hwai senin na she theilo ang mai ani thu asoya theitop chua a mel ma te a beilet ve chang dan te a ril ru ti pau kho shama na she velo ang maya akal rui dan te ngai to in anja chu alung chele a ami tui em ti tlak tir tum lo ma se chenwang chuan alo mu thawa anja ero in ami tamim thu so in alo nyal ve changa chenwang po in adin mun chu she thiam takin adwat le a anja chuan hetiang hian meichia zong laka om chinem ni ti lo zot le khawin chenwang chuan ani lo thu le atan chau lo ti in anja chu ahlim hle a chenwang an apuak tur thu a soi phei chuan phur taka tho ngalin an in po ta hlu a an hlim dun ve hle an ho kong tlan chuan anja chu chenwang mal chunga chuan amu hi le ta ngala chenwang po in lo do hle in arun har ve meu chuan an motor chu alo ding fel reng to a chenwang hne na an thlen na are tu empty zotin dakar chen ve lai an din to thu a shil chuan atum bara aril ru te chuan nar chi alo ni lo hlau atiril ru ve a mase chenwang chuan vok ang maya amut tui thu alo fiamin anja chu a chhuak ta ngonga ina lu chuan chenwang pi chu thut khom na ruma jang fu chi sang lowin chhop dulin
tableta chuan mi pahmel thatak tak alo ena anjia a hmu ve le abula thu tura ko vatin anjia po in phur taka pan ngalin chips ho chu aban zui ve ngala mi pahmel thatak tak te chu endunin movie en puya te ala som deuh dewa chenwang ron lu ve ero chuan apia muthut chu makati hle a anbul loka ron thu ve in atlai to thu soin until ei lai chu aron chu sak zuya until ei ho po chu atan a that lo thu soin api phal lo chung chu jangma chu aseng tir ta veka api chu alung oi lo hle anja hne na chuan phun ve nang nangin nun nuam taka an chen ve theidan om chhun ani thu te an upat to ba ka tuna lo engti khuna nge nuam an chen ve to chuangang ti in lo tum ba ra chenwang ang mi pa amangai thei chu makati thu te soi hialin a mel ti lo thil dang tha om lo thu ten ala hek ve ta deuh dewa no pangchia ve ta ka ni chenwang chuan atlai to buk nen ala hodon lawem ni ti so tin apila chuan an hne na kar kha chung oma tum thu chu alo soi hem maya atu te pani chu alo ngai ven ve khop mai chenwang hne na chuan ina ama chawa om chu akho har thlak thu te soin a room bula room ola chuan a om ve ri mai don thu te ala soi ta deuh dewa atlai to thu soin muturin akal ta ngal chenwang chuan anja hne na khoya mut nge atum ti chu azota chan ngal mai atuma ma se api khan aru man chin kha mana tumbok nen lo thei lawin abula ani mai ti in an voi khat mun dun na turpo ani lo thu soin chenwang chu nai taka nai zuin a hin thunun thei lo a lawem ni ti in a zo zui sala chenwang chu in sum taka thau chuak ngal vutin ama zok chu in control tha zok tura shilin anjala chuan angai to om lo thu alo soi ve fan thunga zana ni mewe ro chuan anja chu in thunun theilawa changin an room ti rim tuina chu a roi dewe moti mai tur hian chenwang chu vai ruain ati buai hle a chenwang la chuan azu jeng bok nen a in thunun theilo mai hlawin a kut chu atai chuan a phwar sak tangota chuti lai bor vel tak chuan jangma dam doi ron petur chuan ron mu in rang takalet ngalin api chu azo shila an hlim dun kher mai a kum le vela chuan tu an nei thei to ngei an be sei bok atu ka anja thau chwa ke ro alung ni lo hle a chan pa luwa chu phone na bia in chenwang chu a hek deuh par para zanlama doctor kaudan le ama a phwar dan te chu soin ani ang putar mai mai chu rulet atum ve thu te asoi ve pang panga chenwang lo ding ve renga mu tak thu ta chuan zaklu tuk hian a in thiar film san ta ngal api bula zukalin api la chuan zanlam thil thleng wang chuan chaw hle tur lo nga in atupa chuan hundang po ngak zo lawa voile khata rim taka ati pui ngal te chu alo thin rim hle a chenwang alo da ka mu phei chuan ra khata changa lo hau ngalin chenwang la chuan chimum tak hian ama chau du tho ani lo thu lo soin anja chu azak bok nen atim ve choi choya chuti lai chuan kol dongin apa din mun a that lo thu an ron shila engma po soi lo chuan man mo takin atlan chuak ta ngal apa mutura akal nalama chuan chuyo inen anla in tok zuya chenwang nen in konvesi motor po ala leilo ani mo ati in alo musit le a anin chen huna a cho tur zia te alo thlir reng don ti soin akal san ta ngal anja in apa han mu chuan apa chuan engma a soi ma hawin alo beng ngal popa thin rim tak hian anin nei na ti chingpenin mi palaka ain nu boy mek ti chuyo ika achanga alo sha thu te soin thu dik vek ani lo na chu a sha china chuan a thin rimin a fanu chuan an chung kwa chu mal phona na sa zo khlen bela anga ya chu mai ni lo an chung ko tan a za om na le zel po a shal rala nga yin a thin rim hle anja chuan apa chu beng dai sham sham tumin apa chuan a fanu in sum wang mai maya
mi ho sa upalam to akop chu alo rem ti lo hle a anu po azadon hle thu soin afanu chu top turin a shil lom loma atak sa chak lo ron chuak zuin anja chuan chutir thwain apa bok chuan chenwang nen anin somna chu ti top turin angen lom lom bok anja ero apa alak chhawa theinan sum amamu a chumi sum chu chenwang ne na chang chawa dong the ni ti sha in apa kum som chuang ngo tor tir chu a theilaw in thiam lo tak chung chuan aril ru in apa ne na ngai damadil rumol mol boka engkim chu apa tan veka ti ani ber to mai zana chuan na tho tura nei awangin chwa mai atuma chenwang chuan chik angring takin akal na tura lo zota anja chuan soi thadu vak lowin chenwang ero in a hre chak hle thunga anja chuan anin rem siam na a kalna tur soi vek ti atel lo ti ve tlatin a man mo thu soin nui hakin kalmoi atuma chenwang bokin jangma chu kawin anja chu kodron peturin a shila khwa alim deuh to thu soi ma se a pek tir tho chumi hnuah atlai to bok ne ti in akar cha bi pe in mang turin a shil le a anja po nui sakin alo la ve mai bok ma se mutora alu don tak tak chuan chenwang bok ron chuak le in ti tur nei ve thu soin kar chu ron panin ama chu a thla jok mai tur thu a ron soya anja po chuan makti mel taka melin a khal tir le ta nge nge motor chunga an lu hnui ro chuan a mai apa ben na chu a mu ve ta che a ngai ven takin engwang nge ti zo thwain anja chuan she mel takin apa ben na ani thu alo soya chenwang chu alung oi mel vak law motor atanga chuak le in motor nung lama damdoi bo manda chula in anja chutna lam kongka chu a hong zuya damdoi a noi saklai te chuan angai twa zia amit penga chuan alang chiang hle bok anja chuan ni ni tu vela azia le mai don lom alo ti ve a ma se chenwang chuan ni ni chung chu tyang mel chu apu du em ni lo ti khawin dim takin damdoi chu a noi sak zuya atuka anja office kal chuan apate te nu pa chuan lo ngak rengin tlona po tlon over ti sha reng reng khan an lo mengal siam siama api atlo khat to thu te anu te chuan thil tui tak tak a siam sak thu soin an inakal turin an soma arwala chenwang ron lang ve mai lo te chu zot ngalin an nu padu tak chu alang ngal ruaka anja po chuan a hai chak lawe chenwang mol chu som ve tur shelin an thlem ngal na sa hle a anja ero in amma a lan po arun in lan ngam te chu alo ten ru hle zok an boy na ni lawa in ro lo tura lo shil makin ani nu pala chuan anu le pa an umri lawa tuna chuan puiling zo kan ni angin mo phurna atan an lo lak tur thu soin chat der na mai ko ra mangin an la thlem ve fana ma se anja chuan angai thei ta chak law anu te chu anu le pa ram danga na thoka an zin lai te po a en kol dan ala sha jeng thu te soi ve ta fak fakin mit aya miti in athil ti tur chu lo en top mai turin a shela do mai atum bik lawa apate a chuan lowin ro tum ve te ma se ani po apa account chet vel dan a en changin apa laga changin in leina tur 30 million lai apuk thule afa pakar leina tur 5 million apuk te kha dakar somni pali chunge rul turin ashila anu te chuan in le chung chang chu lo sheve hau lawin apasal chuan surprise atum thu soin an la siam me thu asoya anja chu lo in rol vatin thani liam ta a an siam zo dai to thule tuna ina me cheng mek so ani chuan tunge tin sawin anu te po in thil omdan chu amman takala apasal nen chuan na sat taka in house in apasal la lo doi big law kut anin thlang zui ta sal sal maya anja chuan do tok tura lo shilin apate chu dakar somni pali chung nge ya aru lawani chuan athil ti adem lo turin ashila apate chuan nitlim zong pek bel turin alo ngen ve a mase anja chu tolle ta tum hau lawa anu te po chuan a mai kor chu phelin arun an khum ta sak sak mai chenwang nen anin kopa wang mai chuan engkim ti theya in ngai lo tura shilin
nakin loka alakal san tur thote shilin me cheten omle za omna shal ang hialin apu a anja po thin rim takalawin hum ru in adik na chu muti ratum ve khopa shemna pek ngei po atum ru hle zada chuan chenwang chu arun ho har hle a anja po chuan angai twa dewa wang chuan te sekin nula mel chatak tak nen hun an mang khawan yang ti te ringin atopa topa khuma chuan amu san ta maka zanrei taka chenwang po roi buala run ho in ako chu phelin khuma chuan arun mu ve topa amu hil zui ve ngal anja jing har chuan chenwang chu lo om reng to in nai taka an lo mudu na nupa tak tak te po an nang viau anja chu in la sang vatin chenwang po alo har zuya engwanga khumamu nge ani ti azot ngal pang chenwang la chuan ama in kara lon achinga tuna khuma akai sang lo ti makin anja chu alung oi lo hle a in siam rem vatin ama anai du wanga ngai saklo tura shilin ani chuan do tak anei thu a shela chenwang la chuan do tak nei ring chungin kamutora ilolo na I ol sap hle mai alo ti ve boka anja po chuan chan ngai na waka shelawa chenwang bok chuan anin zom na chu shachang tur le aba kal lo turin alo shil ve le khawa baka ama chu a mei chengai nan song ani lo thu asoya ma se anja chu ater ve at ama po engya ni zana akhuma amu ti shereng chungin arun mu thawani lom ni ti ve khawin chenwang chu adang ti ti der thau chuakin vo in lama api ale to tur thule room le lama inson to mai tura shilin anja chuan alo nial wata a inson chwa to zong don thu soin chenwang chuan alo rem ti lo ngal pang anja chuan engwang mo ti in lo zot ngal ha boka chenwang chuan lam tur dapin angai twa deuh det nu chuan pon lama boina thlena chen chung kwa in ator a hlo wang ani thu soin anja chuan rem chang alo la ve ngal thwaya thiam taka chenwang chu nain atupanu pui hwal ani nei ni ya aruk saka zana ton le a hlo wangem ni ti in angai dan chuan apate a chuan leile wana engma hlo nei lo emokatia ti in thiam takin ave thlem vela chenwang chuan lo man chatin ataksa sirok chuan a pota anja chu lo tal ngalin athom hnuah engma a hak lo thu soin chenwang po in a thla ve mai bok nakina ero haza to tura shilin anja chuan nuam ati dan berin ati ang enge boina ti ina zot le a chenwang ero in mi thattak ani bik lo thu in lo chang maka anja po in angai twa zui rau rau mai anau pande ulai sweetheart kha ngai twa zuin eng angin nge a than len chauve ang ti te angai to a nei ngei chu ala tum ve fana chenwang kal tur chu ani po mi tha ani bik lo thu shilin an konjak siam te kha eng ti khuna nge an sign fel theidon ti ina zo zuya chumi nilama a sign thei tur thu a soi chuan anja po a hlim ve ta hle ma se an konjak nun chung chuan mi padang tu ma nai to haulo turin a shila phone chu lak sakin a thianpa number te kha a delete sak ta veka a thik le ti la anja chuan a shathiam der mai si lawa chenwangan a chu saknu te chuan ala phun zoka aron le thuta kot khuma lak atum te chu amaron khoi atume muti in alo in veng le a chenwang po in ti ngai na tak po a sha to lawa chutia atal na lama chuan ake ati nan ve lai chu amu fole ta chata rang taka en fia sak ngal tum ma se anja lung oi lo swak bak lak lo la in alo to son ve ngal ze la engte ati nge ti azo po chuan chan tum lawa chenwang po chuan ha thak ti mel fe a melin a chwa san tangot office lam apan lai chuan mi pakhat bia in tun na ya anja khosak dan kalna chin tunge abyak ti te lo chui chhuak vek tur le chokma chung nge ya thelu turin thu chu a pe ngal ta rup bok